Tuna kan hmuh lai mek hi Baghdad Battery an tih a nia. He Baghdad Battery hi mak deuhna chu kum sanghnih kal ta daiha an siam tawh kha a nia. A mak em em na chu kum sangkhat zariat khan he pa Alessandro Volta an tih hian battery a hmu chhuak a, mahse kum sangkhat zariata an hmuh chhuah battery a hmu chhuak tupa Alessandro Volta pian hma daih kum sanghnih kal ta ah khan he thil hi an lo siam tawh a nih chu. Battery angin an hmang reng em? Zawhna, inhnialna tam tak a awm a ni. Amaherawh chu hemi battery kan hman tak tak vuina kan hman ang hi chu a rawn chhuahna chu Alessandro Volta hi kan pawm dan a ni. Battery chungchanga ngaihdan rawn chhuahna Baghdad battery an tih mai hi Iraq ram chhunga Baghdad khawpuia an hmuh chhuah a ni a. He Baghdad atanga chhak lampang kilometre 13 vela hla Khuzut Rabu an tih chumi hmunah chuan rel kawng hi an siam a. Chu rel kawng an laih hnuaiah chuan thlanmual hmanlai thlanmual hi an hmu chhuak a ni. Chu thlanmualah chuan he Baghdad battery hi a lo awm a ni. An sawi dan chuan chu thlanmual chu Parthian Empire, Parthian Empire hun laia an thlanmual a ni a. A awmzia chu Parthian Empire hun lai khan he Baghdad Battery an tih hi an lo hmang daih tawh tihna a nih chu. He an hmuh chhuah kum hi kum 1936 daih kha a ni a. Tin, Parthian Empire hun lai hi BC 250 atanga AD 224 inkar a ni a. He Baghdad Battery an tih hi a san zawng hi centimeter 14 a ni. Chutiang bawr vel chu a ni a, chuan hei a chhung hi helai hi thir pangngai a nia, chuan a sir hi copper a nia, chuan heti lai hi bitumen alcatra an tih ang khan ta a. Hei hi a tirah chuan bel pangngai satliah mai mai maw an ti a, mahse kum 1938 khan German archaeologist Wilhelm Koenig chuan thil a rawn hmu chhuak ta a, he Baghdad Battery hian current a siam thei a ni tih kha a rawn hmu chhuak a ni. Tichuan research hrang hrang te an bei a, mithiam te pawh a inhnial nasa a ni. A chhan chu current a rawn siam chhuak ve thei a ni tih an hriat khan history, khawvel history kha a sawi danglam a ni. A chhan chu hetah kum 1900 ah Alessandro Volta in battery a lo hmu chhuak tawh tih te an lo pawm tawh si a, inhnialna tam tak a awm a. An hmuh chhuah takah chuan hei hepa hi an ta a. Hepa hi a hming chu Wilhelm Koenig a ni. Wilhelm Koenig aw a hmu chhuak tawpa chu. An sawi dan ber chuan hemi electroplating an tih, hemi nen hian a kalphung a inang e an ti a, mahse engin battery han nei dawn ta se chuan Parthian Empire te kha ziak lampang thil dah that uar mi an ni ta, an thu ziakah khan chutiang lam a awm lo a, bakah he Baghdad battery an tih hi a phui tlat mai a ni. Entirnan current la chhuak dawn ni se lak chhuahna tur kha a awm lo hrim hrim ta a ni. Tichuan ngaihdan hrang hrang a awm a, chuta an ngaihdan pakhat leh bawkah chuan scroll dah thatna angah an ngai a, current a lo awm a ni tin hmuh chhuah chhan chu kha an eng nge papyrus an tih kha kha a rawn zawp a rawn chhiat khan acid a siam a kha khan reaction a siam a chuvang chuan current a rawn awm a ni chutiangin an hre bik hleinem tiangin ngaihdan a awm ve leh a nih chu mahse chu chu ngaihdan pakhat ve mai a nia ngaihdan dang leh ah chuan he Baghdad battery hi khatih hun laia a hun laia kut themthiam tak tak te khan Lunghlu hmanga tuam nan hei coating an tih entir nan thil ih eng emaw zungbun te pawh an thei a full khan gold a lo ni lo nih pawn thi te pawh aniang lunghlu hmanga coat tuam nan te khan an hmang thin a chumi a tuamna khawl atan chuan he Baghdad battery a electric kha an hmang a ni te an tia chuan chumi lo an sawi leh ah chuan sakhawnna thilah entir nan Pathian ina eng nge a thil tih theihna a power ih experience nan khami a electric volt a kha an hmang a ni tih te ngaihdan a awm leh a ni. Ngaihdan hrang hrang han chhut chuan a awm ang ber nia lang ta chu he Baghdad battery hi chutianga a tunlai battery nen chuan a logic angah chuan a kalhmang chu a inang teh meuh mai. Amaherawh chu tunlai battery anga hman dan erawh chu an thiam lo a, hman pawh an tum hek lo a, tikhan enge a logic a kha a lo inang ve mai niin kei chuan ka ngai a, amaherawh chu sawi tawh ang khan coating tih nan te leh khami sakhawnna thilah te leh khami scroll papyrus dah that nana an hman kha a rinawm ber niin a lang a, a chhan chu Parthian Empire te hian ziakin an dah tha em em ang tin hemi a Baghdad battery hi a han en ta ila tunlai battery anga hman chhuah theih tura siam chu ni se chuan eng emaw chu a awm ngei ang lak chhuahna tin he Baghdad battery an tih hi current chu a siam chhuak teh meuh mai entir nan series angin hemi hi tam deuh pakhat mai ni lo tam deuh an la chhuak an siam ta chu chuan current sang tak kha a siam ve thei tho a nih chu. A tha phian a ni chu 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 ih eng nge hmanlai khan technology khan an lo sang ve tawh hle tihna a ni a. Kum sangkhat zariata Alexandro Volta-a'n a lo hmuh chhuah kha a practical in an lo hmang ve tawh tho a, kum sanghnih liam ta daih khan Amaherawhchu kha kha hmu chhuak mah se hman dan erawh an la thiam vak lo a, an hman tumna a zir khan an hmanna kha a dang mai a ni. Chuvang chuan Alessandro Volta khan battery a lo hmuh chhuah pawh kha a hmanna tur an hmanna tur tumna kha a inang lo a ni mai a. Engpawh ni se hmanlai mite kha an lo advance hle a ni tih heta tang hian a chiang a ni. Khati zawng kha Baghdad battery chungchanga vawiina ka sawi thei ni se lo subscribe la, lo like la, chuan hype kha lo pe ve hrim hrim bawk ang che. Umm ka lawm e.